Ka taksa ah hian hmul emaw sam emaw engmah awm lo a ni. Mite chuan cancer emaw min ti thin a, mahse ka ni lo. Chutiang dam lohna ka nei lo. Ka hming chu Sasha a ni a, thla tlem kal ta atang khan ka taksa ah hian eng hmul mah a awm tawh lo a ni. Ka thil tawn hi engmah a tih tawp dan a awm lo bawk. Ka naupan deuh lai chuan ka hmeltha in ka che lo thei hle a. Party na kal tura sawm ka ni ziah bawk. Thian ka ngah hle a, kawr mawi tak tak te ka ha a, kar tawpah party kan nei ziah a, mipa chhe lo leh hmeltha tak tak ten kalpuiah min sawm thin. Ka nun chu nuam ka tiin ka hlim thei em em a, ka taksa zingah chuan ka mit leh ka pian te zawng zawng chu duh vek tho mai ila, ka sam sei mawi tak chu ka duh ber a ni. Ka sam chu ka ti dang nasa thei hle a, ka ti kir a, ka ti ngil a, a chang leh ka cheiin ka hlimpui thei hle. Darthlalang hmaah chuan ka in en a, ka sam mawi tak chu ka khuih pah a, mawi ka in tiin vanei ka in ti bawk. Mahse ka hlimna chu vawi leh khatah a bo vek si. Nikhat chu ni danga ka tih thin ang thoin ka sam chu ka khuih leh a, mahse ka sam chu sam khuihah chuan a tang ta teuh a, a tla tam hle. Thil ho mai maiah ka ngai a, ka lu chu ka su leh mai a. Mahse nitinin a tla tam tawlh tawlh a, ka sam mai pawh ni lovin ka mithmul te chu a tla leh ta zel a. A te tawh hle. Ka lukhamah chuan ka mithmul tla chu ka hmu thin. Ka ngaih chu a tha vak tawh lova, mahse engmah thleng lo ang maiin ka awm reng a. Ka thiante chuan ka sam leh mithmul tlem ta lutuk an hmuh chuan kei aiin an mang ang a. Kei chuan thil ho tak a nih thu chu ka hrilh hlawm a. Mahse ka thian pakhat chuan ka mithmul tlem ta lutuk chu a sawi zin em avang chuan damdawiin a kal chu ka tum ta a. Chu chu damdawiin ka kal vawikhatna a ni. Doctor chu engkim ka hrilh vek a, ani chuan damdawi leh cream te min chawh mai dawn emaw ka ti a. Mahse ani chuan test neih a ngaih thu min hrilh a. Ka mang angin ka lungngai ta em em a. Zanah chuan ka muhil thei ta hlauh lo. Doctor in thu min hrilh te chu ka rilru ah awm reng a. Natna ka nei a, chu chu hmul zawng zawng tlakna a ni. Ka ke leh ka ban mai ni loin ka taksa a ka thil duh ber mai, ka sam sei mawi tak pawh chu a tla ve dawn a ni. Doctor bulah chuan treatment lam ka sawi a, mahse eng thil mahin ka sam tla tur hi a dang thei dawn lo a ni. Ka lungngai hle a, ka nalh ve na tak ka sam chu a bo dawn ta si. Ka chap char char a. Thil pawi ta ber mai chu ka thian emaw ka tih thin ho chuan mithmul leh sam ka neih tawh lo avang chuan min kawm duh tawh lo va, min hlat hret hret hlawm a. Pawna ka chhuah te hian mi in min en duh thei hle a, cancer emaw min ti thin. Chu thil chu ka duh loh em avang chuan lukhum ka khum tlat thin a. Hun harsa ka tawh laia min ṭanpuitu leh ka bula awm tlattu ṭhian pakhat ka nei a, ka ṭhian ṭha ber a ni. Ani chuan hmelchhe viau mah ila min la kawm reng a, min hmusitin min zahpui ve ngai lo. Ani avang chuan ka inrin tawkna pawh chu ka nei leh a, min khai ding a ni. Ka thil duh ber ka sam ka nei tawh lo a ni emaw? Mi tu pawhin hetianga ka awm hi sawi vel mah se. Tuna ka bula awm te hi ka tan chuan mi tha ber te an ni a, sam ka nei emaw ka neih loh lai pawn. Thil ka zir chhuak nasa hle a, he ka natna hian ka thil zir chhuah ngai loh tur min zir chhuah tir a ni. Tunah chuan hmeltha ber nih ka tum tawh lo va, a hma hlimna ka neih ngai loh chu tunah hian ka nei a ni. Ka thil tawn hi thil awlsam tak chu a ni lo a, mahse a tawpah chuan thil tawn hlu tak a ni. Tunah chuan lukhum pawh ka khum tawh ngai lo va, chuan ka nui hmel hi ka taksa zinga ka thil duh ber a ni ta a ni.